dan tharan zama assembly house sa kan CM hian ti na soya kan Mizo hmeichhia ten Hnamdang pasal nei chuanin an Mizo na kha top ti na soi ne hi ma poina mi tam takin an lo ve ru an lo soi thin to kha nia tianin dan tharan zam ta ne nge soi chin lo kang kan hmeichhia ten Hnamdang aneih khan an Mizo na atop tawh ani an fatin tribal ani na te an claim thei to lovanga kan da kha ta kha an faten tribal ani na te claim thei to lo nga ti kha kha atam zok chuan kan la hre lo mai thia dan tharan mang don ani mela asoi dan hian an lo claim thin ani mela hetian Mizo ina Hnamdang pasal ani hianin noya hianin anom to dawnlo ti na ani a chuwang chuan mi pa kha Mizo ani ro chuan he dan hian ala huwa pin ala mangzui theizel don ti na ani heta hianin thu a chiang zokin aron soya en hole lok taila nam chung chang in nei chung chang te tip chiar zokin aron soya ngai thlau lokang section 2 hi apoi mo kham mai kan han amen tum dan hi in nei na hi amma kha chuan in nei na zong zong kha mi pa hmeichhia a huwa pekhanin siam ania tu nai ro hi chuan in he kan dan in a huwa tu rai chu a hmeichhia le a mi pa Mizo ni a huwa panga tin a mi pa zok Mizo ani na huwa panga hmeichhia chu huwa tel tho dawnlo ani mi pa kha Mizo ani a Hnamdang nei chuanin kha chu a Mizo ni na kha ala chom thei do na nge dan thara chuanin ka tiang vel kha nia chuanin nge soizel ngai thlale photang kan hmeichhia ten Hnamdang aneih khan an Mizo na atop tawh ani an Mizo hmeichhia ten Hnamdang nei khan an Mizo na top to na amara chu Mizo mi pa tena Hnamdang hmeichhia nei ro chuanin kai ro kha chu an Mizo na kha to ve thei don lo ne chan chu mi pa zo kan ya wangin a hnam puzel thei kan ya wangin pa zok cha amara chu Mizo hmeichhia na Hnamdang pasal nei chuanin an hnam kha tiang sa kho kha an pu ve anga ngai ani a chan chu Mizo ni thei don lo Mizo hmeichhia na Hnamdang pasal nei ve thung kha chuanin an fatin tribal ani na te an claim thei to lovanga kan dan noya hianin anom to dawnlo ti na ani a chuwang chuan mi pa kha Mizo ani ro chuan he dan hian ala huwa pin ala mangzui theizel don ti na ani Mizo mi pa ina Hnamdang nei ro chuanin Mizo dan hianin ala huwa pin ala mang theizel don ti na soi ni amara chu asoita khanin Mizo hmeichhia te ro chuanin an mang ve thei don lo ne Hnamdang pasal nei chuanin midang nei le theina kha remarriage license kha RL kha oran hian apechina khatiang deu khanin khatiang in thenina nupui pasal dang an nei le don khan divorce certificate in thenna certificate aput to don ni hedan hian chumian i lo chuan khatianga certificate fel tak alo ni lo kha chuanin nupui pakhatai tam nei te po kha aum thei ta he dan hianin nupui pakhatai tam nei hi a oi lo ani nupa in thenna chi rang in thenna tlak nia danina asoi zinga hian phar nat na hi lo tel ania hi van doi na thil ania anwa ma roma emo a hrise lai le bor som lai point in thu kan tiama chuwang chuanin phar nat na awanga in then phal ringoti adiklo tin leprosy ti lo tel kha pai tur anitani
dik khop mai an nuam le hre ma potin nei pangai chuanin an lo sei to thin ani nei na chuanin amara chu khateng kha phar wang then da kha hedan hianin apom ve theilo ni thi ani don ti na soi ni ma aneih khan hmeichhia khan chan aneih mang talowa chuak ani maya sum chuak ani ro kha chuanin hmeichhia ina aron chom zong kha ala le thei vek ta khami ani wang khan khami thak le na wang khan mit patam tak hian an nu puite madu silovin an tire theya atopa sum chuak lo thei lowanga siama katia sum chuak ti ram tumna om to thin nia riat ania chumi laka kan hmeichhia te ven himnan chuanin tu na chuan khatiang kha ni to lovin sum an chuak poin an tho chuak tun atanga za somnga pel lovin chumi thleng chuan hmeichhia kha ni achang ve tawng te ni ta ni sum po an thurel an thutluk na siam hi adik ang ren khomya atam jok chuan pumpui mai theya thenaro chuanin pumpui lo mai thei boka hitia namdang pasal nei to te hoi chuanin amara chu hetia dan an siam hi chu thakop mai dawnlo chuan ni se aron chom lu pia lama an shared property akha khamia kha azad ve thleng khanin hmeichhia khan achang ve thei to don ani